ole hei nisan nisomni pakhat September khanin kan ina hei dai kat te hi kan zo te naron man no maya an ron in ching na samaya ma se kan han en fata ma se hliam nei lem lovin kan in chan thei ta sama ti chuanin a zana tle ba anin chin ve do wang khanin han da that han en kol deuh lo chuanin engemaw alo buai palte kan hla ba chu wang chuan ni zan kan han ria pui hei bo ma hian kan da a hei zinga kan han en le a rinai chuanin lo har tha viau mai hei chua chak to hle maya chu wang chuanin hei boi puian felan a chua zalen don ani bom chunga khuanin a oma khu vir thar mai hei engma har satan nei lo ni ina langa chu wang chuanin zalen taka hun hmang turin kan in buat sai ta ni zo te hian hetiang sawa hi an man thei khup maya helai kan pangpar engemaw zar rem chang lai hian a ron riak ve ni in kan hria ti chuanin kha amang mu fu ve no maya an mani len mani ya chuan in lai nat na le khatiang chi kha a om ve lem box si lova amaro chu engemaw liam pui te tor hmain anin chin hlum hmain kan han in chan chuak ta hlova ti chuanin ti hianin kan chhuah zalen anga zalen tlaka hun hmang turin tuna hianin hei kan in buat saya voin hi ni som ni pani September sang hi som ni pani nia hei boi puya hianin asikulan kai hmain zalen taka hun hmang turin an chhuah zalen don ani le tuna lo chhuara se kan lo la ang khanin he lai thei hai ku nga hianin lut ka chata khu mu thei to lo mai theya mara zu ku har thata ke na hun manga ti khuanin kan hanin chhuah zalen thei ta kan lom hle mai hlim takin dam takin hun le ni te lo mang sela van doi na thil de tok lo turin khuanu hwal himna kan han ngen sakin kan an du sakna kan han hlan ni ro se